Thingsen mikawl tlang pela tih pasaltha thawnthu kan ngaithla dawn a. Pasaltha kap hle thawnthu chungchangah khan thuhma han nei lawk ila tha nge. A ziaktu khan a ziak zo tawh a, midang pawhin an chhiar tawh nangin a duhthu a sam lo deuh em avangin a thar a ni chiah si lo. A thar ang deuh thaw plot hran deuh hlak khan a phuah mek a ni a. Bunglina thleng kha chu kan post tawh a, type chawp te a nih avangin leh a ziaktu hi a tul em avangin in tan nghah chhung a rei duh em mai a. Chuvang chuan a ziah zawh hun, a complete hun law law ah kan post chhunzawm tawh mai dawn nia. Inhriatthiamna kan rawn ngen nghal e. Tichuan tuna kan thawnthu chhiar tur ziaktu Piti Mawi hi kum 2018 a Story FB in thawnthu inziah siak kan buatsaih tuma pakhatna hauhtu a ni. Thingsen mikawl tlang pela ziaktu Timawi bungkhatna zing khawvar rual deuh thaw a chhuakin a vung tha chan loh hlauin a tlan chhuak dawr dawr a, kalpa thianpa chu auin, Zahlir, lo kal vat rawh, min lo laih khalh ange, midang an chuh helh ve thei bawk sia. Tiin amah pawh chu chawl lem lo chuan a kal zui hmawk hmawk a. Zahlira pawh hmanhmawh taka rawn tlan chhuakin kawngka bula tuthlawh dah sa chu han ban zat a, a beisei hauh loin a chhang chiah hmeichhia chuan a rawn um ve dawr dawr a. A u, min lo nghak teh, ka kal ve duh, Tiin a tlan pah ve zel a. Hnar mahse sawt dawn hauh lo tih hre kartu Zahlira chuan hnung lam hawi zawk pahin, Lo tlan rawh! a ti ta zawk a. Kawt tlang dung lamah chuan tlan thlain se ek vung tha tha chun lai nghal sawt sawt a. Tlang pela laih chu thuk thain a bir riau mai a. Chutianga awm chu se phung a huaiin a chal duh an tih zel si avang chuan phur takin a lai tawr tawr reng a. Zalian, a lu lamah lo awm suh, meihawlah a chang duh a nia, helamah lo chhuk rawh, tiin Zahlira chuan a nau chu ko thla ta a. Hetia an laihna lu lama lo awm hi meihawlah a chang tak tak duh ni lovin, incheh leh inkhawn palh a awl em vanga an inven ven a ni ngei tur a ni. Chutia eng dang ngaihtuah lovan kun tawrh tawrh lai chuan tlangpela hnung zang chu ri zawt a, vin ang reng fe hian, Tu mai mai nge maw min rawn hnek chu ni? a ti bai bai a. Anmahni aia lian fe mai mualveng lama awm rawl thar ve lek lek tawh deng ria chuan, Kan se phung laih hual min lo laih khalh ngam a ni maw tlangpel? Khawi, in laih chhuah sa pachal pakhat pawh kha min rawn pe rawh. Zahlir, min pek loh chuan ka vel ang cheu, a rawn ti ta mai le. Zahlir, pe hauh suh, an duh len veng a mi lai ve se, keini laih hi tu hual bik mah a ni lo. Kan duh duh kan lai ang, in veng pawh nih loh hi, Dengri. Tlangpela chuan a rawn ti chang ta fak mai a. Lo han haw rawh Zalian, hei hi kan lai zo anga ka rawn haw ve dawn nia, tiin Zahlira chuan a nau chu tir mah se, a u te rawn tibuaitu chuan mahni aiin an tam si a, hawsan mai chu Zaliani chuan a duh bik hauh lo. Nang, veng tla bira hmeithai fa mai maiin chutia min chhan ngam chu le, i va chal tlai em em ve. Zilh loh fa hlauh zuk ni che a, Deng Rian a tih bawrh bawrh lai chuan tlangpel a mitmeng chu rawn danglam ta vek a. Hmeithai fa ka ni emaw, veng tla bir a awm kan ni emaw, i lo sawi tur a awm hauh lo. Dikna tan chuan a tawp thleng rakin le, mal leh mal a inbei a, tumah inpui awi loh. I ngam ngam ka ngam. Kan se phung laih chhuah sa hi ka pe dawn lo che, Deng Ri, lo kal rawh. Tih a tlangpel a chona chu a chiang beng bawng ngei mai. Dengrian tlangpel a mitmeng a hmu chiah chu mak tak maiin a zam ru ta riau mai a. A aia te zawk laka tlan chhiat erawh a thiante vang pawh chuan tlawm pa ek senah a la ve tum hrang bawk si nen. A thiante puihna beisei deuha hawi kual hruk hruk lai chuan an thlang lawk atang chuan tlangval pakhat inthiar zo hi rawn chhuak nawlh a, a aw a thian kharh kharh bawk a. Thu dang sawi erawh a nei lem lo. Chutia deng ri a rawn kal ta mai si lo chu tlang pe la vek chuan, Nang ai kan tet zawk leh retheih zawk avangin min tham loh nai ti lang ngun tawh. Kan ngawi mai mai zel a, kan hlau che mawi ti a nih hi. I ngam chuan min rawn vel rawh, a rawn tih zawm leh ta mai a. Dengria pawhin tlangpela lam chu panin a inhum sek ve ta nghal a. Kut an inthlak hma chiah chuan tlangval lo kal za cheu-a chuan, Ekhai, engtizia nge ni? Insual leh intihbuai a tha ngai lo e. Enge ni in thuin chuh pawh chu ni a? Min han hrilh ve teh ta u, a rawn ti a. Zahliran an intihbuai dan a sawi laklawh lai chuan Dengria chuan ring zet hian, Dawt! Dawt sawi suh! a lo ti tuar mai a. Dawt ka sawi lo, kan se phung laih sa mi rawn chhui tum a nih kha. Zahlira inrin ve hma chuan Dengria chuan a hnar kawnah tak mai chuan a tuthlawh chuan a chhu ta chawrh mai a. Zahlira hnar chu thi zawih zawih mai a ni. Tlangpelan thinrim taka Dengria va sual let mai a tum lai chuan an kiangah tlangval, an aia upa awm ve a ni tih hriain a inbengdai hram hram a. Zahlira thla vanga hauh ngam loh vanga va khawih lo erawh a ni hauh lo. Aia upa zah thiam mi a nih avanga insum mai a ni zawk. An thubuai hi Zacheua hian a inthiarna atang khan a hre ve vek a. Anmahni ka ngei atanga hriat nawn a duh vang chauh a zawt nawn a ni a, Dengria chapo thu leh aia naupang vela hrat zia te, a pu tai vela Lal upa a nih vanga a inlek dan te hi a hre ru vek a ni. Tlangpela engmah ti zui lova awm mek chu Dengria chuan a hlauh vang emaw tiin, Chuti taka aia nau in min cho chu! Tih leh tlangpel a hnek chawrh tum chuan a bawh phei thut a, a ni lah ṭuan ṭha ngang a lo ni bawk si. Dengria bum nan a kun zeuh a, a din chhuah leh rual chiah chuan Dengria kun ve tho hnar kawnah tak mai chuan a lu chuan a han tauh ngheng mai a. Dengria hnar leh biangki chu thi duh zaih zaih tak a ni. Chutah Zacheua chuan lo ṭhelhin, Duh tawk tawh ru le, kha thisen in inchhuah ve ve tawh a. In lamah haw tawh rawh u, tiin ṭan bik pawh nei lo chuan haw turin a tir dun a. Dengria chu ṭhiante chuan ṭi dak chungin an chhawm haw ta a. An haw kawngah chuan Dengria chu a inhrosa nasa ngei mai. Remchangah phuba la lak ngei a tum a ni. Zacheua chuan Dengria thiam loh zawk a ni tih chu hmu reng a. Amaherawh chu, naupang tual thu chhe satliah lo inrawlh duh vak loin a tul tak leh val upa bulah kan la sawi leh ang chu tiin a haw tir ta kha a nia. Zacheu hi anmahni khua Sihpuiah ngei pawh hian tlangval lar a ni hran lo va, a nungchang a thain a tlawm ngai thei em em mai a. Amah hrechiangtu mi tlemte erawh chuan an ngainain an ngaisang ru em em thung si a ni. A tawng ve bawrh bawrh ngai lo va, aia upa zah thiamin dikna chawisan duh tlat mi a ni thin. Khualah a lian tham ve in in zathum nufa hial an inchhal ve tan chu a nia. A ni veng mawng lam tuikhur hnai a mi, pasal tha tia chhal tham ni bawk si lo chu. Tu khaw kha in an lo hre teh chiam lo pawh hi a mak hran lo e. Anmahni lah an khawsak theih lutuk loh bakah hmeithai fa a lo ni bawk nen. A inngaitlawm raih reng ni mai hian a lang thin a ni. Chutiang chu lan dan ni mah se, dikna tan tur erawh chuan a tawp thlen thak ngam mi a ni thung. Tlangpela te thian dun pawh chhun lamah chuan daia sava veh leh hrang hmun bawh en bak hna vak la nei hek lo le. An nitin hna hi a ni hawt a. Chutih karah erawh naupang huaisen leh huaisen lo chu an infiamna a an mizia a hriat em em thung thin si a ni. Zahlira te thian dun pawh thang chho ve zelin thingnawi fawm rual an rawn ni chho ta a, an thing tel lah a lian tha in phur tak hian an fawm tau tau thin a ni. Hetih lai hian Zacheua pawh tlangval puitling tak tak a ni tawh a, tuma hriat loh hian ramhnuaiah a inzir nasa in silai nei phak ve lo mah se thal leh thang hmangin sa a la thei em em mai a. Thian kawm tlem tak mai mi leh mi inkil tawih chi a ni vei bawk nen, a mi zia tak tak hria hi kut tang thliah tham bak an awm kher lo ang le. An khua Sihpui lah hi a lian ve khatin in zahnih sawmnga bawr vel an ni ve phak a, anmahni chuan zathum nufa an inchhal. Hemi vang tak pawh hian inhriat chian a har ve chap bawk nen, tin, Sa leh ral lakah an zalenin an muang em em mai a, hei vang tak hian mi leh sa an inhriat chian loh phah zual bawk a ni. An thenawm hnai lawk a awm ve chhungkaw khawsak pangai ve tak mai Rotlinga nen hian an inkawm chawt hi ni ber a. An pahnih an awm tawh chuan thian dang tu dang an ngai bil lo. Ram hna an thawh loh hlek hi chuan nunchan zir nan hun an hmang nasa em em a. An feh leh ram vah ve te pawh hian an hun tam berah chuan pasal tha nun chan an zir thin a, an awm thin dan thup nan feh emaw thangkam leh ram vah hian sawi dan ber a ni thung. Sihpui khaw lal hming hi zatin lal a niin amah ringawt hi chu lal sual a ni hran lo va, mi ze dam dup ang a lang si, thinchhe ru zet mai a ni lawih a. A khua a ralmuan em thin avang hian tlangval huaisen leh tlawmngai tak tak awm ve thin mah sela, mi leh sa erawh an inchian lo ang reng hle mai a. Hetia mi leh sa an inchian lo avang tak hian hmeithai leh pachhia te nek chepna leh mualkil phachin a ruka inluling lutuk thin pawh hi lal hian a hre mumal lo reng a ni. A khawn bawl tai vela lah hian tlawnin a tilawm thiam em em mai bawk si. A dik a dawk thlu lo hian a thusawi hi pawmsak fo thin reng a, hei hi amah leh a khaw tan a la pawi khawp ang le. Tlai khat chu khaw thim hma lawk hian Tlangpela leh a thianpa Zahlira chuan thing nawi an rawn keuh awk mai a. Chutia an thing nawi keuh chu Zawlbukah tumah an la awm lo avangin hriatpuitu pawh an nei hran lem lo va. An keuh zawh chuan anmahni in lamah zanri ei tur chuan titi barh barh chungin an inzui haw ta nghal mai a. Zanri an bar a, puar pawh an la puar fel hma chuan anmahni in ve ve ah chuan tlangval pakhat hi lo lutin chaw ei kham veleh a zawl buk a kal nghal tura ko turin val upa ro chuan a tirh thu chu hrilh tawp a. Eng thu mah sawi belh lo chuan a chhuahsan nghal ta mai le. Tlangpela nu ngaih tha lo chuan a fapa chu thil chinchang a han zawh ngial pawhin a ni lah in engmah sawi belh tur a hre si lo, a ngaih erawh chu tha chiah bik lo a. Chaw chu ei kham sawk sawkin Zahlira zawh tum chuan a tlan chhuak ta vut a. Chutih lai tak chuan Zahlira pawhin Tlangpela zawh fiah tumin a rawn tlan ve bawk nen An kai ṭenah chuan chal siri bup khawpin an han intauh teh reng a nih kha. Mahni chal tuai vut vut chung chuan enge an han ti rual leh ṭhawt a. Chutah an mahni ve ve an ni tih an han inhria chu za em em hian an nui leh ta tliah tliah mai a ni. Tlangpela nu Zamkawki chu mak ti zet hian a rawn chhuak ve thuai a. A fanu Tlangpela u chiah erawh chu lo hlauthawng hman em em thung si. Engmah sawi tawh lem lo chuan an han inhnek fiam thuak thuak a, Zawlbuk lam pan chuan hmanhmawh lutuk lo chuan an kal ta a. Zawlbuk tual an va thlen chuan tlangval ho hian naupang thing nawi keuh leh keuh lo an lo zawt chhuak mek chu niin Zahlira te thian dun thing keuh chu Dengria leh a thianpa chuan anmahni putah an lo chhal tlat mai a. A thinga chu la danglam lo mah se a tawn dan erawh an lo ti danglam vek mai chu niin Val upa Rochua chuan, Zahlir, nangni thian dun kha thing nawi keuh in lo awl ru a ni maw? Tlaia ka rawn koh chhan cheu pawh kha chu chu ni a, engvanga lo awl ru ngawt ngei nih chu le? a rawn ti ta mai a. U Ro, kan keuh ngei alawm, kan keuh zo inah kan haw a, Kan thangkam kan en nghal avangin kan tlai deuh nen, hriatpuitu pawh kan lo nei lem lo a ni. Keu erawh kan keuh ngei e. Tlangpela chuan zaidam dap mai hian a rawn ti a. Val upa chuan, Anih chuan khawi hi ngain thingtel chu han kawk ve teh u le. Dawt insawi a nih vaih chuan dimna tel hlek lovin Zawlbuk tualah hian kan sawi dawn cheu a nia, a ti khur khur mai a. Hmela zamna lang map lo hian Zahlira chuan, U ro chu, kan thingtel chu heng hi a ni e, tiin Dengriate thian dun thingtel lo thutpui than mai chu kawk ta vah mai. Zahlir, kan thingput a nih hi, i va daw thei ve. Tlai in keuh lai hmutu pawh in neih miah loh kha. Nangni mi zawng zawng kawmthlang a awm mai mai leh nghal, a ti ta nek mai a. Tlangpela chu rawn kal hnaiin, U ro chu, kan thian dun thingtel chu chiar hruia vawi thum vet ve ve in a hmawr tawn tawnah kan ṭawn a, kan hrui hman a nih leh nih loh chu ka fiah thei ang mawle. Rem in tih chuan ka rawn fiah dawn em ni? Zamna leh hlauhna tel miah lo chuan a rawn ti a, an thingtel awmna lam chu pan ding nghalin meipui engah chuan a han bih chiang ta a. Dengria leh a thianpa Lawmkunga hian an thing ṭawnna chu paih si lovin thingtel lai takah an lo ṭawn sawn lek a ni si a. Chutia Zahlira te thian dun an ṭan huai em si avang chuan Val Upa Rochua chuan Dengria te thingtel thut chu a han tlawh sawn a. A ṭawnna an en chian mek lai chuan Zacheua te ṭhian dun Zawlbuk kai tur pawh an rawn thleng ve chiah bawk a. An thu inchuh lai an hriat chuan Zacheua chuan, Vawiin dai hnaia kan thang en kan haw har deuh a, khua kan rawn luh lai takin Tlangpela leh Zahlira hian Mualrawt lam tlang aṭang sawn hmanhmawh fe hian thingtel an rawn pu a. Tlan titih a rawn haw an ni avangin kan lo be ding ta lo a ni. An hnunga ruak a rawn kal te kha tute nge ka chian ta chiah lo nain Dengria leh Lawmkunga hi ang riau a ka hriat chu a rawn ti ta chat mai. A thianpa Rotlinga lah chuan, Ka hmu chiang alawm, Dengria te thian dun an nih kha. Thingtel keuh lovin kawng chhak lamah mual veng panin an peng ta nih kha. A rawn ti ta bawk nen, Dengria te thian dun chuan hawi chhuak ngam ta meuh lo va. Chutah an thing telna lah chu tlangpel a sawi ang chiahin chiar hrui vawi thum ve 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 chuan thing tel lai takah chuan vet ruk lai hian a lo tawm khawm tun mai si a. Val upa Rochua chuan thinrim fe mai hian Dengria chu phih tho lawp mai a. In thian duhna dawt sawiin midang in la hek zui ngam zawk a ni maw? tih leh tlangval din kual pup na laiah chuan a hnuk lut a, na deuh mai hian a nam kat dawrh mai a. Chutah lehlama miten a aia namahin an lo nam let leh a, luhai bur khawp chuan an sawi ta a. Dawt hmanga tlang pela te puh a, mualpho taka awmtira phuba lak a tumna chu anmahni chungah a tla ta hlauh si a ni. Khawnbawl tai vela fapa naupang ber Keihawla chu tlai chheh chhawh takah lo thleng ve in a engkhaw kha hre chiang si lo chuan a u fapa Dengria chu rawn tan nghal ngawt mai bawk a. Val upa ro chu an thil thlen dan a hrilh ngial pawhin a sawt ta hlek lo mai. Khawnbawl upa fa ka ni ngai e. A engtia hmeithai falu bawk tan vanga Dengria te thian dun khati taka in lo sawi sak mai ni. Ka ngawi ral hauh lo ang le. Lal rorelna hmaah in ding khawp ang. Tiin a inhrosa nasa ta mai a. Dengria te pahnih chu kaiin in lamah a haw pui leh ta nghal a. A lei ko thei ang berin a han thlen ngei ang le. Val upa sawi tur ber pawh hre lo a ngawih reng lai chuan Zacheua leh Rotlinga chuan an rawn hnem a. U Ro. Lungngai mah ta che le, thu dik tan chuan a tawp thleng rakin kan tang ho ang chu. Keimahni mit nge a hmutu kan awm alawm le. Hetiang hi kan boruak a nih takah chuan mahni deuha ka thil tawn ka lo mang nghilh lek lek tawh ka hre chhuak zawk mai, a rawn ti zui ta mai. Val upa chuan lenglen ar a khuan tak avangin tlangval ho chu leng i run kai turin a ṭin tir a. Amah leh Zacheua te thian dun erawh chu leng chhuak lovin patling zawlbuk a leng tur lo thlen hma chuan an titi chhunzawm ta a. Zacheua chuan Zahlira leh Tlangpela se phung lai Dengria ten an rawn tih buai dan leh dawt a puh a kut hial thlakin Zahlira thisen an chhuahsak hial thu chu a hrilh fai ta leng a. Khami ṭuma tlangpel a mitmeng lo danglam kha Dengria khan a en ṭha ngam hauh lo nia. A tih lai chuan tlaia an thu zawh laia tlangpelan mitmeng tlawm lo tih hriat zet amah a rawn en kha Rochua chuan a hre chhuak uar uar a. Val upa Rochua chuan an khawtlangin kaihhruaina mumal loh zia leh tun an kal dan ang zel an awm chho a nih chuan kar lovah an la buai nasa dawn a ni tih a hre ru kar mai a. Michhia leh hmeithai an bet rawk rawk a, Mualkil upa leh an tu leh fate an pawng tual tual a ni tih a han ngaihtuah chuan tuma hriatpui si loh chuan a kut a hum ruh ta ngat ngat mai a. Titi zawm leh tuma an zuau lai chuan pa upa lam zawlbuk chuangkai tur pahnih an rawn thleng chiah bawk a, engmah an titi kal lai chhunzawm lo chuan an ngawi zui ta diak a. Patling lo kal te chu thutna tur lo kianin, An titi ko tlang a dak tur chuan an inbuatsaih ta zawk a. An ni lo reh si leh upa lamin titi an vawrh hma si chuan khua vang a rawn kal ta zeuh mai a ni. Arbawm hnang tur rawn phawrh pahin Pu Hrangchina chuan, Kan Pu Dawla te ho ram vak kha sin che maksak ve hlawm chu ni. An sa chan ber chang chhuak ta si lo khan ram zawng ṭah vel an vai pah a. Lengkir sang deuh mai bulah hian zawng ṭah chu lo rah kur suau mai a. A kung lah chu sang em em mai si. Pu Dawla chuan chhoh thlir vung vung pahin a fapa hnenah chuan, Zachhung, nang chu lawn suh, Lianling hi lawn rawh se. Tlak hlum pala thih theihna a nih hi, a ti a. Lianlinga lah chu lawm lo nasa mai a. Pu Dawla chu i ti mak em mai, za chhunga thi ai thi se min duh zawk a ni maw? a ti nang nang mai a. Pu Dawla lah chu hapui lang thu khawp a nui huiin, Ka uang a nih kha, tu han lawnna chi ni nghal lo chuan a kungpui hi kan kit mai dawn em maw ni ka tihna a nih kha. A rawn ti fel then a, tiin a sawi a, amah lah chu nui tha duh hlek lo leh nghal. Awle, khati chin kha bung khatna chin chu nia, bung hnihna atang chuan hei aia sei deuh i beisei teh ang.